pasal tha ngur savunga then rukna ziak tu ms rote riang von thai choi khuang lung khotlang chu an muang dar dar hle maya achan chu an ma ni pui turin khiang zawlal za chuma pasal tha te triora la tangin an local don tin hretla tani lal za chung khu ma po alung oi hle maya chumi tu ka jing tho po chu nuama ti sur sur khop mai luka sanga chuan dingin a hoi vuala apu lal za chuma pasal tha te lo thlen huna chuan a melma zol ngak lal lian vunga chu tukzalina om tonga chumitika chuan an ko thenom te chunga avok la len thei to donani ti te ngai tuin anui vur mai soitong khan naupang te alalani wangin nupuya nei ni khuwa po hi alarei vak lova palian lal buang puitang thutu lal ro manafanu nupuya neya fairo chu anla nei lawani chutiang bokin khiang zau pasal tharual mi za zet te point khuang lung panin triora lan kai meka kara zan ni an thang le chuan khuang lung khuwa chu an thleng thei tawang nularwal jing tui fim chu point tui khulam chuan pan le sap to naupang rual po an dan pa ngai te in tuala chuan an tan le dor to mai tlangwal ang te po zolbu ka tang chuan mani lampanin an hoa ma se chumi tu kol eng chu padon thui deuh le thilching mi ta ne ro chuan ngai that zan lo na tur om nge yang le leilung lan tira tang chuan thli thovu vu renga jing ni chua sara chuan sara zam rai mai bok nen daya la chuan chingpiranu thizun du reng boka eng tine motak hian tirila chuan mi tham riau mai zol ngak pasal tharwal te point an tumram chu an thleng to khuang lung kot chuale kho chungin kar konzolaya chuan an thu therfuk mai ni ma se ringmi ve tho khan ni wangin ti sualan nei vea dai tam va temperatur naupang rual khat chuan an lo mutlat mai le naupang poisoi lo em ku than thlak chu ni thein an resi lo an tlan liam tir ta naupang ho po kho chung lama chuan bakle nga tlan lutin ralan lo kale tin an au ta chel chul mai chutia dai tam va temperatur naupang rual khat ralan lo kal tia lau thlabar au ta chiam chu a shepa ka piang chuan phili buaita chu vele pawalai le tlangwal tam zok te chuan an wang kho chan nan an hriam chuin then khat chu dailama in saseng tumin anin buat sai boka an buaitak zetani chuti lai chuan valupa chongji ka chuan nauteu tuna chuan helai kanom hian om zia nei ta hau lo mai rang taka kan che ta ngai ni naupang rual khan min hu to sia kan buai pha mai doni la langta tuna rang takin kho chung hi ilu ngal te ngu an ti that chuan tlangwal te chu thong hal sungin khual to na ho te chuan ma ruin kho chung chu an lu ta an rinang ngei chuan naupang rual au thoma wang khan khuang lung ho chu an lo buai nak hle mai kholaya chuan an in tlan thel nuk maya chuta khual to na silai chun puak dotin an thanglok in pakhat atanga feikenga ron tlan chu atum chu leika puya tang chuan leya hlom thanghal tok mai chutia an ho tu pa silai pu ta ka chuan anaute ho po chu phen tur zongin tran hunan siam ngala du manga churang taka dok chuakin an bula in chu ain phena thangsa vunga le rual jinga po chuan rang taka zui ve ngalin in chunga om te chu an tre thot mai meiche pakhat le naupang pathum chu hlau thlabar hian ron tlan chuaka chumin hu chuan in chu ka ngal bokin dumanga te ho po anti tur beran zo ta ka chuan rang takin an chuak ve le a pasal tha khwal tona le a ho te po thom dim taka che in an hnung dol tu phung lian le ho te ro chu an thoma tha hel hle ani au hul chung le mani ming chalin kho chung chu aron tuam tran ta chutiang bokin pasal tha khara le a ho te po an thoma na mep khop mai ma se chu tak chu zol ngak pasal tha te ral rel thiam ziale an fin na alan na chu ni
khuang lung wal ten thom ron chu tu te ngot an boi pui lai chuan thom dim taka che pasal tha khwal to na le anau te tan hun tha ani loi sia thing khon phena tang chuan ngur sa vunga silai chun puak dotin khuang lung tlang wal pakhat an hnung lama an thian te ka le top tuma silai tin ko mek chu a hlom top mai chu vele rang taka omna chu son ngalin a silai chu an so le ngala an hnung lam chun hoilet zavin an out thlek vut pa hian vungte khoya ma kal rang suo valu pain pathum zelin thloplat ron ti kha kalhata hian om reng suang che ti pa chuan malama atlan phele ngala thang savunga te po chuan rang taka zui ve ngalin zol ngak pasal tharol te thlen china piang chu meiwa pa changani hot mai indinga piang mai chun hal ngau ngawa an lalpa le an khomi pui te thu pe kha arum el ol boka an chena mi hle ani khuang lung wal rual le pawalai rual an ma ni be tuma che ron tho tuma piang te la chu pasal tha khwal to na le ho te chuan an lo sai le top zel mai sia an hnung lama la chuan phung lian le khara ho te sai pui kong kal ang main an ron ri bie mai nen an thlen chin chu a hriat tak zetani khaile nauteu tuna rang takin lalin khu hualila an lal khu tlan chuak turani lo khwal to na nan ti that chuan ngur sa vunga chu rang takalal in lama chuan tlan thlain lalu ka puya tanga feiron dok chuak zok chuan a bek chu a thoi fuwa maya a samzial point phel ngal thot mai khatia feiron dok chuak zoka khan ngur sa vunga chu tlan pa chuan lo thleson zau lo se zong a poi thui khopang le a samzial tla nuang chung chuan akur le lama chem humin feinen chuan lalu ka amarun kho tum tu lam chu koi zor chung hiana panta thiana ibulai kom rangania zam reng su tin rual jing potlan koi ve zak mai ngur sa vunga chu athin rim hle to maya amita sar zam kal chung le asam thla nuang chung chuan lalin chu panding nal mai chutiang bokin du mang le thang sa vunga po chem le fei hum chungin an thian ta pahni thlop zat chuan aron lim phei vea ngur sa vunga chevel chu valu pa chongji kale pasal tha phung lina chuan an lo mukar mai sia arap thla kan ti hle zo kani chuti rualin lalfa pani miau maya nuna chana ni vai chuan apoi don ti hriain an nau te chu an au thata khaile rang takin malam panang o lalin lama kan thian te puyan ngai nia tin tlangwal ho chu an hnunga chuan an ronin hor khoma lalu ka puya tanga amaron kho tu chu ngur sa vunga chuan an panchil chatin chu pa po chuan tan mun lo siam rema chem puinen chuan alo ngak veran mai chutia hlau taka maron pan tu chu lukaron kai ruala lo sa thluk top atumani ngur sa vungan chu pa bula thleng chia ti chuan lu ka puya chuan an zuang kai zokin chu pa po chuan rang takin achem chu lo vai ngala chu vele ngura chu kun hiam zok pa han virkual popin chu pa hroka tak chuan a feinan chun chat mai le chu pa tan chuan ti vak ngai na om talo thisen phu chuak bor chungin lu ka chuan a thing noka a chat thla chu ni der mai khatia ngur sa vunga rang takalu ka puya zuan kai zok lai khan rual zinga du manga le thang sa vunga te chuan aron pel fuain lalin kong ka pui venga om tlangwal pathum te chu aron machon ve ngala an bitum te theu chu ol sam te atuk zalin ananin en he holoma chuta le lalza chung khum tuna hiaron chuak don nge karon lu don karon lu tani vai zongin nungdami chuak don lawania amai ro chu kan thui oi chuan kapa lalian vungalaka zangaina ka dil sakang che tuna hian ka thu oi la lo chuak mai te ngur sa vunga chuan an ti thata ma se lalin chung lama chuan thom hriat tu reng om lo are duk mai ngoi te ka u thil fel lo om tlata kan hriat chu
helal nai sai lo pa hi alo tlan chuak te ni long mo thang sa vungan an ti khau chuan anau thu soi chuan ngur sa vunga chu ti har zokin kong ka pui churang takin an phi honga rual jinga te ho chuan ron zui ve ngal zatin thang sa vungarin angei chuan in chung chu lo ruak huai mai heo kan lo tlak lai lo pa mai chu min ti derna na tlang walte tiang khana lo om tira ni mo kan zui ngal turani ngur sa vunga chuan han tiram makin khai thian teu hei en teu kumpui hnuai zon hi mi hring lengina ko huau maya ta hian an put ru ni don hi du manga chuan an tilang langa ani chia hi ngur sa vunga chuan an tin chutian rik nak lai chuan pasal tha khwal tona le tlangwal panga vel chu lalina chuan an ron lut vea nau teu enge thilom zia le khongai kan lo hnai sai lo pa chu alo put chuang man tina em ni khwal tona chuan ron ti hul hakin nie mole solai nuai tang son alo put bo man ani hi tin za chung khu ma chu ruk na lai chu ngur sa vunga chuan an ko ka shrep tak chuana nga nge molo tlan bo man khang lan chu alu vun li fil pak turani tin khwal tona chu rum ngal mai chutian buinak lai chuan pasal tha phung lian le khara te ho point khuwa chu an lo la fel towa kholaya chuan ruang let phungin mun tin maya chuan thisen hi atling ten tun maya in kang bang tela chu la khuvung vungin anma ni beituma hriam lek to phot chu an ding rei ngai lo an nun hluta an tlan chia te ni ngot lo chuan tlangwal phei chu dam chuak anom lo ani in som sari zen zon chau khan ni boka pasal tha zarual te meu maina anan norta ka chuan an lep se ne khop mai laltuala chuan tarle nu naute chu valupa chongji ka le tlangwal ho chuan an khal khoma an pasal fanau thita te tra chuan nu then khat chu an room vong mai an kokang hlu mai te chu no pang tak ngial point poiti mel tak hian an thira an thian te ne nan tual chaina thin chu amang me kani ti an thre thiam ve nge yang le rorel tu fel le thatak tak khotlang mi pui te mangai na wanga manin le lo chu soilo mani nun nge po chan huaman omlaya lal suak suale midang tenun ngai tu pui du mi lo mani tang maringot haite an lo om thin hi zong apoi vong thin ani an mani wangin an khuale tuiten an tura fasha pungin mei thaen punga in beina wanga ram tuile lo chuak tala an tam naro in dona chuan eile in thleng hian a ngong ve boka henga wang te hian ani lal tam tak chu an doi wang ni hau lovin dola kan hre em chan chu thiana engtia ti chi nge ni don kan lo nai sai lo chu alo in thiar fil hi man hlau mai sia aranglama kan zui hi ngai don ania heti ni chuan kan lallung hi oi don hau lo ni o phung lena chuan han ti bulin khai thiana ngai that lo na turom lo ve lalfa pa ngur le thian ten an zui khamole tin khwal to na chuan lo chang sam eta khayo alom omrualin avazia lawang reng em nakina hian engem mopal tok se kan buinek mai lawang mo phok deuh fe chuan phung lena chuan an tia nia keipo chu ka ngai dan ani mase ka chan main tun mai khan an liam ani kan ngur sa vunga zet hi zong kei kamirin zong tak mai nia a thian te po hi mi mai chun ni lo engpo ni se ngai han ti thapot mai la khwal to na chuan an ti zom zata nia eng em an ti lo tura ngayang phung lena chuan a lo ti ve bul mai ngur sa vunga te po lalza chung khu mate liam thlak na kom hnu e chuan lu thlazelin an hnu chuan thlanglam korapana wangin man mo takin an liam vea korpuyan thlen thlak chuan hnu po a hmaang em chuan a langsar talova chakle thlang zongin hnu chu lang rai mai kalna lam tu hrelo chuan han ding ren ronin ngoi teu tiringot chuan a fel don lo engemaw chen chu thlanglam hi kan zo chinanga milong hak lok teu tin rual zinga chu thlanglamah chuan a liam thla
ngur sa vunga te po chuan a thei anga an kalna hnu ma chu lo bi chiangin nun thup thiam dana hian pasal tha tuima tak chuan a zui ani ngur sa vunga chuan an ti sapa Julai hmuna engemaw chen an virbuai hnu po chuan zachung khu mate kalna hnu om reng chu an hmuzui talawa ma se a hun laia khual thang pasal tha ngatin kongeng kima azir tir ti taka ngur sa vunga chu a beidong du hau lo mai ngoi teu kan liam thak na khan let leila tia let le vutin rualzi nga po chu aron thleng chho ve to thian teu nu thar om hu ka nei hau lo mai kan thlang koili vel zet khu ka zukala engma hnu ma thar om lo aron ti lung chuan engponi ser thiana helai hmuna tang hian uluk takin an en le tengu vungte nang du mang anen khan chaklam lo en ula keini rualzi nganen thanglam hi kan lo enange ngur sa vungan an ti chuan uluk takin hnu ma chu anan bi non lea na ro le engem badeu kha chu uluk takin ti fai ula tiain shilbal balin an chu khlang na tang chuan uluk takin na thelle nim te chu anan bi non lea ngur sa vunga chuan an hu chui lai chu uluk takan bi chiangin an chu khlak tira an din khom na bul thingluang chu kanin her se kung lian tak noya chuan ngil takin akal phei zela ekhai hei hi ni don hi chaklaman kallova thanglama pon kallo korpo thana tanga ngil taka kalin kongpui hin kanani vungte local rule kam hu toe anti lang chuan an thian pan hu chui thiam dan chu rualzi nga chuan makati kher mai thian pa engting ei hriat thei zo ka ke chu ka hra thiam hau lo mai hantibul bulin kapa min zir tir liau ania ngur sa vunga chuan a lo ti sam maya min bum chun tum ve hle maya uluk deuh zokin zong lo nga tila chu kan hu zo don lo ani hi hanti zui balin thang sa vunga te po chu an lo thleng phei ve ta an nu chui lai chun chui le parin engemaw chen chu tiangan chui hnu chuan an hu chui po uluk taka bi ngai to lovin alang chiang viau to ekhai tuna chuan nu thup tulan ti to lo ni don hi ma se kan tan chuan ha dam thlak tingani mai ngur sa vunga chuan an tile supa chutian an kalpar partaka chuan an thleng hla le to mai tuk thonei kham hun om vela an pia mol hlumpul mai an kai le don lai chuan an ma mi hring an khu khar thom chu an hreta ngur sa vunga te ho po rang taka thun hiam ngalin anin sem dar ngal hak mai thom an hriat dalam chu muang changin an hnai chhota chuti lai chuan lalza chung khu ma chuan ngoi teu kan kal thokhat viau toni chuti mai chuan miron nang ching hau lawang le nu po kan thup that viau khale engponi se helai hui ka tlang zola hian relote mongan hungila anti lang chuan lalpa miron phang hlau ta se kan chan hian mai an chan po tluk don lo ania ama khan kan thu kha zom ni la chu tiang hi kan tong lo tur kap khu ma chuan han ti khavin khera khoi mo tui kha lo late kan inange ka tuya hal hle mai anti zui zata chuti lai chuan lalza chung khu ma chuan anupui rai pur treu to chuan enin buang pui lal fanu chu a chaw hle ani abeka thlan tui luang nge chung chuan a tho loi to maya heti chuan kalpui zel po hu phurom ta tui thola tui chu han dut ngarin an ir uk nu chuan a hmui chuan tuai thuaka pasal tha ni chinai soi kha engmo kan thu kha lo oi ni la chu iti lo mo nam chom pasal tha ve mai thu hi kei ni le thakara leng lal ro pui thla tu te tang reng ro pui hian ka thu ka zu ngai lo ve kan u nau ten lo thlen ti ka chuan kan zong phiang sen ho hian nuaman sadon lo ani anon kalna tu lampanin kan kal zelanga kan to na kan to kani mai nang pui ro hi enge moi han ngai tu fo reng ni ka kap laptop don chenge nia thip zeta mel chung chuan an tia athu soi chu ngur sa vunga te ho chuan an lo hre pha kar to mai
chuta ngur savunga churan dok chuak zokin ekhai in ha dam khat viu tong chumo ti pa chuna silai chu atin ko ngal zata chu vele olo chuana lam chu hoi rual thotin an ma palian tak mai silai tin ko wa chungaron ding chu an en thap pringot maya khuang lung pasal tha kap khu mai ro chuan tunge ni achianga lalfa pa ngur savunga pasal tha ro ne kalu khai tu an ti sap chuan kap khu ma trong chu zoi viu ma se lal za chung khu ma chuan lo hre chiang viu thunga za chung khu ma chun meng ko kin a silai chu lekan tum ngot peka ekhai silai khalek kang hau suo chuti ni lo chuan a poi viu donania ngur savunga chuan han tivot rain za chung khu ma po chuan norlui chi ni lo tia chiang ni turani a silai chu anda thale ruaya chuti na kalain an chakle thanga tang chuan mi pathum silai tin ko wa chung hian aron chu bel le ta za chung khu ma po amang ang ta hle mai pasal tha kap khu manaw khera hlau lu tuk phei chu zun fe pa thau thot to maya heile chen kan tlan nu po milaron zui ani mo lal za chung khu ma chuan han ti deuh ngotin engma soisu ilu la turin ania kan lokal ni thu soi tam wa ka ngai lo zol nga khosa lam chuan ilu hi lo ngak reng toni ngur savunga chuan lo ti mia maya an lal che dan chu dem viu ma se chu thu kher chuan khokhat pasal tha ve meu kap khu ma thin chu a khei hle ni turani aron ding phat mai anian nu han tum chin la ti nia mi pa chu silai ni lovin chem tum nen nge hian kan soi felang chu le a phong chel tu ni chuan tu mai poi kan huayang chu tianga olsam taka kan lallu lak tum chu thil dik po ni lo chuan tin kap khu ma chu a chem pui phorin ading kak ta ha maya nang pasal thalep chi pa ma po khan thilom zia ka hril vek to che ni lom ni nga nge mo ko moin bol tlat mai le i duang chuan engma thleng don chuang lo rual zinga chuan lo ti chang kholin nau pang te khatin min lo ti vel suo ai upa te za nei tla cham hle mai ka ti nge nia in khuwa hian ai upa za na hi in zir tir ngai lo zo ani chuan in du chuan ti chin ula in duang tak chuan min ka plum ta cheu ti chuan kan lu chu ro pui takin la ula ti nia thi hi ka hlau ther te love kap khu ma chuan lo ti let zek maya ni love puwa i duang tak chuan kan tiang chu le keima nge hian kan ma chonang che i thian pa phu balak na hun rem chang poni ma na ngur savunga chuan han ting hmutin thiana ka silai le ka kol zal hi lo keng te le heng mitlak tlai lo ho hian che thon tumani vai chuan in lo kap lir top don nia tin asilai le kol zal chu rual zinga ke bula chuan an da akuda chuan chil han chak pharin a chempui hriam bak tak mai hum chung chuan kap khu ma chu aron nai pheita kap khu ma chuan nava phura zola katlome tiaban ka pharawang khan doi viau tura min ngai ni mo apoi viau donania tuna hian hun tha ka peng cheu tikhan ngoi rengin kir le ula ama kan nun min zuwa saka wang khan in nun ka zuwa veang ma se ngolin chuan ni ro chuan kan ni kan ni mayang chu min bei tur em chuan ilanaw lam deuh chu ni baka sailo lalthi sen kai em han tha chu thil dik po ni lo chuan kap khu manan ti le bul chuan ingai dani soi ve mai ni chu i thei phot chuan kalu chi la don nia atu lani chuan lalthi sen kai po ni se an lu kan lamayang chu kalui la ka wang hian tu manan dem hau lawang che ma se ke zok hian ilu kha kalanga ilu kalak zo tika in lalpalu po hi kalale ngal dona ti pa chuan lalza chung khu ma chu chem chuan an kok wa khang lang chuana pasal tha khalal fasha fa pa kha han chandar vekte
Za chung khu mà chuan lo ti hlukin chu vele kap khu mà chu tol deuh hriau chungin anin bei chu ni tamaya nau cha hai lo in ring ro le tiarang taka bo phein a chem chun vai popa ngur sa vunga chu rang taka lo kun hniamin malama chuan aron lum phei zot mai kap khu ma tak chuan on ding chuakin kap khu ma po a che rang phat khop mai a hoilet nga zoka chuti pa chuan a chem chun vai le popin ngur sa vunga po eu zok mai rem lo chuan chem chu aron vai let vele nga la lo eu zok lo se zong anak chu thler hokang le nawa in lam let nan hunila nei nia hun tha ka pek lai che hian ka thu chu oi mai ro kap khu ma chuan han tile bulin ngur sa vunga chu an nui suka ekai bulkan tran don chawlom le kala che tak leine hei nangpon min la tok fu hlek lo ni o ke chuan ka tum hi ka hla don hau lawania an ti let sal chuan ngur sa vunga tong chuan kap khu ma beng chu alu hle ni turani nau cha hai lo in ring ro katan bung don khop che ni ti pa chuan zuang kang zokin a chem chuan chuk vai popa chu vele ngur sa vunga chu tol son dorin kap khu main siam rem le lai tak chuan aron dok phei zoka kha keima ngur sa vunga kaninga ye tia chem churon vai puatin chu tia chemaron vai chuak chu a thlon lawani ti hriat tak hian kap ku nga chu eu zokin a hnungzang kak duai tang chuan thisenaron lum ngal papa thisena chuana saboka lea chuana far tlak mai a beise lo tak maya a ai no pangzok le ton hriat nei tlem zok tura ngaina chutian hliam masatlat mai chu kap khuma thin rim lutuk chu rum hut to mai ni amin mengte chu a phut to chuta le au ruai chung le omzenei le klo chuana chem churon vain ngur sa vungai ro chu indan pa hian lo tol son hriawa hun rem chang chu lo mel karin chutia engemaw chen anin bei hnu chuan a hnung kak duai tanga thisena chuana sata wangin kap khu ma chu ain vai chaw ti tatlat mai a chem vai po zuai tarai maya atom nan ti niom fashana zakau hok khopa chemaron vai chuale chu asa tuma thela wangin an kat noka chulai hun tha chu ngur sa vunga chuan alo hmu mai si lo kap khu ma beng chil sok chuan arang lu tu khian a chem chuan vai le ta le ek thot pa hian kap khu ma po lea chuan a bok rop mai a ke chu khong datin a hnu ke ro chu la thla mai lo thunga chutia kap khu mana tur han tal vel chu mu hre om takani chuti lai chuan thangsa vunga silai chu ron puak dotin ngur sa vunga po person zoka lalza chung khu ma chuan au thotin amala ngen musaver vorina ver tak sota chuan lea vial ngol mai anu pui po trering kher mai le ngur sa vunga te ho chu za ngai tur chuan an ngen lomin za chung khu mai ro chuan ngai dam dil chu tum lo hle mai thung ngur sa vunga te ho chu an chatin reng loin a ang bora ang poni se thiana heng te chu na kin lama hei an pasal tha in ching fel phot te khai khokat pasal tha ve meu hetia natura da reng tura ni ngai lo ve du mangan an ti char ta ka chuan ngur sa vunga po chuan ni e ti sup pa hian kap khu malu chu atan sakta thian teu an ni hi engtia ti chi ngai ni don an vai hin kan that vek lo mai don em ni arwal jingan an ti hlut chuan engponi se kapa thumin thlang ngei kha kan ti chu ngai don ani helal nai sai lo palu hi kan la ka ngai chuti rualin anupui ro chu raipur te ni boxia tian kan chua zalen mayang chu thangsa vunga chon lo ti hlukin chuti lai chuan pasal tha kap khu manaw khera chuan khur hlak chung hian pasal tha te u khongain min nun ram teu khai ineng poi ma kan soi to lawang ka ti ma cheu alo ti ve mol boka
lal za chung khu manu pui po chuan thing thria lo ngen ve molin ngur savung ngai tu na po abuai phat mai min ti tak zeta ngai daman dil mol chung le anun zo turan ngen lom lai han ti lui chal po chu thil dik ni na shebok si lo ang po ni se vung te rual zing anen khan lal nu le he pa hi kholama lawan ho pui phot mai teu ti chuan du mang anen helam chu kan lo ching felange ngur savunga chuna ti tangota chu vele thang savung le rual zinga po tho tharin ani chuan tiru le kholama chuan kan ki le ngai don ani chu thang savunga nan ti ta ka chuan kherale lal nu chu ngoi ranga thovin kholam pan chuan anin chom ho ta ngur savunga te point an na phuram lo zet mai an ti ngai si chu an tran don ta khaile soidu tai nem le huni nei tam vak to lo nia tuna tanga re lo te a chuan ilu hian ka kol zal ngak to don ti hriela itak sairo chu boy som tuam lovin ramsa te chowa atham ral don ani atira kan soilai khan oi mai la chu tiang hi thleng lo turania ilu lul na chuan piaral kongka hruai thleng don che ni hi chuwangin i soidu piang soiro ngur savunga chuan han ti charin nang ni zol nga khau kha voinen thil ti tum hi in chiang meomo thi hi ka hlawani lawa ma se ka thi na wang hian har sat na le buina chuna zui don chewani he thil hi atom na turani hau lawania ti hian bul kan tran don chawa kan unaw te thin rim ron erlet tur hi indang zongu tangama chu han ti let ve salin azam lo mel khop mai ngur savunga chuan nun che mai la kan buin hen top tik ni nei don chuang hlei nem le manul sei pui ngei te po trioral poi ho te la ka the thang du khai ni miau maya i thi le dam hian kan buina ti kian pha hau lawang ti kan ria ti pa chuan za chung khu ma ngong chu azai tamia mi maya chutia anti tur beran zo ta ka chuan ngur savunga te po in siam molin za chung khu ma le kap khu ma silai chu lain kholam pan chuan thang savunga te chu an vele ta engemaw chen chu tiangan kal hnu an hmalam hlalutuk lawa chuan silai puak thor rin hreta ngur savunga le du manga chu ding chatin anin en he ho mai wei vungte te khan nitlat mai tin ngur savunga chu malama tlan ta phut maya du manga po chuan rang takena ve ngala khatia thang savunga te ukal ta kha engemaw chen an kal hnu atiran kaina korpuyan thleng trep ti chuan mul pangperan kal lain an rin lo tak main kap khu manaw khera chu atlan phuta chutia kheran tlan thut ta ka chuan thang savunga silai chu puak dotin khera potlan thui lo khop mai an thlang kora chuan arbom chelum tak khian alum thlabop bopa chuta rual zinga chu rang taka tlan thlang halin kheralu po chu alave ta ni chutian buinak nak lai chuan ngur savunga te poron thleng phein ekhai vungte engthil ngai ni ta tinaron zo ta engnila love kan mel chepa hian tlan chira tumalom le ngen mu dongin thlafama chan pha ta ni kha thate te nom se zong pilral kai lo turania thang savunga chuan alo ti sam eta rual zinga po han nui vurin kheralu khai chung chuan aron thleng chho vele ta kharai pur nu po kha tlan chia te lo tum velange nakina hian buina za ko min thlen mai pal hi ka hlawani alu hi kan lak sak ve mai donem ni shep tak chuan kan zong phiang sena mai chu min ti ha nek chu le antibul bula nilove thiana meche om nem zok te chunga chuan hriaman lek ngai lo tian kho chung om sela an thangin an lo thang ve to mayang chu tin ngur savunga chuan alo changa ani chon kal le phot mai ngu miang du mang an alo ti chuan kho chung lam panin za chung khu manu pui chu an chom le ta lal za chung khu manu pui rai pur hruai chunga kalan ni boka an kal chak lo khop mai
thing phur ho hun vela chuan kho chung lu tin ngur savunga ten kho chungan lu chuan thileng kim chu ani turanga lo ni towa e khai lalfa pa kha ino thleng theimo arin ai takan rei phian chuni kan lo mang ang man trep to sin in wa lo tling chu niang mo hei khuang lung lal nuem ni iron hruai hi tin valupa chongji ga chona lo chona pachong rin ai takin an lo thleng hla lom le nia hei lo tling tak chuan kanon hoe ani hi khuang lung lal nu chu ni hi tin ngur savunga chona lo changa heo lalfa pa kha invaron le tharve duain kan lal treng neng pa chu alo tlan che thui dewani mo tuk thuan pok an lo pe diam to tuk in chu lal za chung khu ma hian ami khul ta min tlan chia san dai mai sinen hei kan lo in beng vara vok patue kan lo khong thlungot mai sin tian kan lo lang hak chewani in lo thlen to chuan tuk thuan ei lam te nai do ni la thange kan nau te po hi an ri la tram lu tuk tonge pasal tha phung lue chon lo ti ve lutin nia duai chuan an lo tlan thui ani ma se kapa thu min thang khan lal za chung khu malu chu karon hona baka apasal tha kap khu malu le anau te zinga pakhat lu po karon hone tialo changin karei le lalfa pa chu ba ka hlu le ro pui chu om chuang don em ni khuwa kan thlen tika chuan choi moina no pui doma pasal thadin hun pek tlak ini he thu hi tu te pon kan hriat pui vek che ni nang ai choi moi phui nom lo ngur savunga en wang chungin khual to na chuna lo ti vea khaile engponi sela kanla tur kanla nei box sinen tuk thuan an ei vatila tuk thuan ei khama khiang zau khual te lam bun turin kan chuale mai niang chu valu painan ti chuan tlangwal te chu che sangin ei tur chun an siama ti chuan tuk thuan te bar zuin laltuala nu nau hril hai takle mangang taka thu khom te chuan zol ngak pasal tharual te choi lai chu an lo en ngoi maya an mela chuan an rila tram ve hle ani ti chu hai rual ani lo naupang rual phei chu mu shem khopin zol ngak pasal tharual te choi lai chu chilem khal chung hian an lo thira chu ngur savunga chuan lo mu mai hau lo maya aril ru po kal thui khop mai puar taka choi po ahar sat pha dewani akut chun thing phurin kaman thua puata mi pui zinga chuan vakalin naupang rual chu a hruai khom ta ngoi reng chuan ei tur siam sak molin an mel ma te poni ma se chutiang il nei tak maya an fa te ril tram en theilawa ei tur petu tlangwal naupang tak le mel thang reng tak mai chu an ngai sangin an endu kher mai pasal tha khara phung lian le khwal tona valupa chongji ka temeu point an lalfa pache dan chu ro puyan tin an tluk lo hle in an in ria zol ngak mi sang val rol ten tuk thuan an ei kham hnu chuan khuang lung khotlang mi pui te chu ei ve tur chuan an tia mi pui te po an lom hle mai lal nun rong tak le apasal tha te po suak sual tak za ngai na nei lo ang hia la an lalpa za chung khu mana soi thin chu do tani ti po an chiang ta vio maya anin beina pa ho le tlangwal om chun tela an thi zo chu ni tamai sinen mei chia le tar chak lo ba ka naupang rual chau mai ni ta sia khuang lung khuwa te mabak chu a thim khop mai an lal nu berla chu naw lo pai le zel bok nen matharan lak dan tur pon van ru hle maya an khoin kang zo zai le miruang zo zai te hi an ni te lul hian eng tin tak buai puyang mo khaile naw te u kanin pe chuan hanin siamila kan tumram pana kan chuale hala ngai eng poni se hetiang kan ni tak rem rum sia chuan kan mabakin min lam huak ut mai sinen thil fello tak po thleng pal the nia thanga lut lai buang theo ba ka mi panga vel kha khuwa hian en lo omanga heng ho te hi khoya man chuak tur ani lo kan thuru khi engtina mo pu runi ngat zongin apoi don ania tin tuna hian mi panni kholama lamkal kan tiranga
kan chin hi kan lalten va hril don nia ti chuan lam kalten lo let tika miron fin to kher lovin helai hmuna hian milong hak mai don nia tin valupa chongji ka chuan areman ruata lam kalten in tirfel nu chuan valupa chun aule lau lovin khaile nauteu kan ral tha lu te kan la felila lalza chung khu marawero chu karon let le tika kan la don nia anti le ta ka chuan tlangwal ho po chenghal sangin an ral tha lu te chu an la ta hloma chumi nu chuan kong la ka ei tur fangfai engemaw zat chu lal inami la bokin an thil tum ti hlotling tur chuan khuang lung khua chu an chua san ta an ral te mani se khuang lung leng te mit fuk nai ro chu ngur savunga ni tlat mai kan leido poni ma la valmoi kan khartung sonin kan run sang lo kai te la itaneng kim kan huame ti mel hianan mel vong mai ni chuti lai mekin khiang zau pasal tharul te point an tumram chu aron hnai ve hreta ekhai tuna zong kara zan khat lo liam kan riak tom lo ve a muang marin kal kan siamanga kan lu sei ngum kha kho mai chu kan phek phelen hrep mai tur la ni shum zial walte hi lu sei ngum kha kho la ka hian kan tlom ngai lo ve tiawra la lu sei nula mel tha nau tram tleilian thatak tak te kha kanan koi du mai don ani avanum don em khiang zau pasal tharal ne chon nui huwa chunga han tin kan thu dang lai chuan zol hak la lian vunga hi tun ma lungpher pasal tha khan in ka hria kha lungpher pasal tha khan fungka pasal tha khuang loi lu po akhai to nge ni pasal tha rual za chinga chuan alo ti ve khawa chinga isoi chu dikani fungka pasal thalu khai tu nge khani chuwang tak chuan ania tuna po hian phurna men lowaka phurni reideu to ma se kan unau pa phuba kan lak narem chang ain hongta kan bei tur hi lalian vunga khuani kher lo se zong kain ngai tu non lein karing aral ne chuan an ti ve muka chinril turakal khuang lung upa pani te po an unau rumzial pasal thate ti chuan an lunga ti oi hle ni turani ngai that mel taka vaibel se ko vu chung chuan an kalbutlut tluta an khuwa chu zol ngak pasal thate an ram to ni ti reng an hrelo hrengat sezong an nuye za hau lawang le puteu khuwa kan thlentika chuan kan lau tu padu chuan nikhat vel tal min cham tir karinga chumi chunga tana khohar nema han kom hlim turin nula fel deuh min ngai tua sak lo zongin lunglen luata aral hi kan bei theinang le arul za chingan an ti le bul chuan pasal tha chu tiang te chu ngai tu boi ngai hleinem le indu duin thing mai chu mani khotana nun chan po huama che chuak tur te laka chuan tu fai ngen thil nei uite lulang ni khuang lungu pa chuan lo ti vei churin chu thu chuan arwal za chinga chu atilom hle ni turani nui vur chung chuan athian paral ne chu an mel arula heng khiang zaulal za chuma pasal tha te hian thilom zia chiang takin han hrengat sezong eng tin tak ngayang mo khuang lungu pa te lei hian an khuwa chu zol ngak pasal tha ten an nor dar vek to an op to ni ti ba ka an lal palu po zol ngak lal fa pa huai senin alak sakani ti te han hrengat sezong lau luata an thidang thei hial o me chutiang bokin zol ngak pasal tharwal te po cholowakal zelin mani to ka keikani in ti thiau khan ni boka chanu heran ni meu chuan khuang lungram wal chin chu chir liamin lungpon khoram wal chu andai lu to khuang lung le lungpon ram in ri na ruam rai nuam zet maya chuan vaibel zu siamin mongan hunga hei helai hi khuang lung le lungpon khuate in ri na lai tak chu nia helai mun hi trum ni vel zet chu ka kal to heng lai vel hi amun manu mania in lambun nan phei chuan rem takani chu wangin heta tang hi chuan thui kan kal to lawang mun rem chang khoi molaya hian kan melma te chu ruang chai che thlakin kan lo lambunanga chuti ni lova lungpon ram wal chini kan pel ani chuan thila fel lo theinia
valupa chongzi ka chuan an ti charin zol ngak valte po chuan an valupa thu soi chu an pom hle ani an mi bei tur te hi tu tengen ni an chianga nu thuri zuam ngot chi ni lo ti po an chiang tlang ani nia kan soita kan khan luang pon khuwa hi khiang zawlal za chu ma hen ru ni na sop nek to chia khuwa asiam zui boka tuna po hian lal za chu ma pasal tha te hian luang pon khuwa hi in nga nan an man nge arin oma an lakatlak tum du wanga an tanarin om tak po anin zep nuk mai heng te wang hian ani valupa chongzi ka khan luang pon khuwa lu hi adu mia lo chan fing taka cha thin le thil ngai tu thui tak valupa chongzi ka chang rel hi asual ngai meu lova tun tuma ngai dan po hi adik nge arin omani engemaw chen an chola vaibel bank khatte anan zu zo le chuan valupa chongzi ka chuan ru ngutin khaile naute u engponi se kalkan siam le phot mai don em ni ati ta ka chuan thosang sangin khiang zau pasal tha te lam bun tur chuan anin siam rem ta e khai awangai nom vele hemi then chu tikhana lo top le ta hei kan thon thua hian zol nga khuwa langa mak ve deuh mai chu kan no pan lai khan pasal tha wana pa chu zol nga ka thia a thlan po tun thlengin hmu tur ala om tin kan zir thina mase tu hnuai hian wana pa tu chuan kal zel te hian an puthang za chinga thlan hi anan bel chianga soidan chinhi awma wangin chu uluk takin an chui tona chuta chuan na lan rama tui tho kamami khi wana pa thlan tin an pom ta zoka ta chuan alung lian takin an phuna a thalak te po fia takin ranai ta ain kera chu ka kut chuak ve liao ania kan soilang ve mai ni chu